Chibai ule, kumin September thla hian Grace Tours and Travel hmalakna in China ram kan tlawh leh dawn. Kan vlog leh dawn a ni. Vlog na tel duh leh lang duh zawng zawng kha chu China ramah lo kal ve mai tur a ni. Tichuan, tun thla July thla chhung hian hun hawn a ni a, kal ve duh tan lo in report chur chur a hnuai number kan tar lakah hian khilaiah hmun hrang hrang kan tlawh dawn a. Tichuan, thlalak document pawimawh tak tak kan pe chhuak leh dawn a ni tih kha kan sawi lawk a nih chu. Tihian kan hotupa ih Pu Albert-a hian Kan kalna tur hmun te rawn sawi chiang sela kan chhuah hun tur te. Tun tumah hian Beijing, Shanghai leh Guangzhou te kan tlawh dawn a. September ni 16 ah Aizawl atangin kan chhuak ang a, ni 27 ah Aizawl ah kan let leh dawn a ni. Tichuan, a hnuaia number kan tarlan ah hian kan zinna tur itinerary hre chiang duh apiang khan chuanin min rawn contact dawn nia. Chibai vek ule. Hei vawiinah kan channel pual liau liau luan chhuahna hun kan hmang ve dawn a ni. Vawiin kan luan chhuahna hun turah hian hmeichhe pual bik in hun ka rawn hmanpui dawn a. A chhan chu an an thil dawn tura ka ruahman hi hmeichhe lam duh chi ni vangin mipa lam chu thil ka zawt vak lo ang a, mi vannei bik hnenah lawmman kan pe dawn a ni. MD Enterprise. Sikulpui kawn nen tangkawpin he luan chhuah programme hi kan hmang dawn a, MD Enterprise Godrej showroom atangin thil pek kan pe dawn a ni. Tihian thil ka zawt anga mi vannei ho kha mi vannei ho han ti la mi pakhat chiah ka thlang dawn a vawiinah chuan thil tha deuh man to deuh kan pe dawn a ni. Tihian pawnah ka chhuak anga mi hrang hrang thil ka zawt kual anga kan kan channel i subscribe em han tih ang chi vel te kha ka zawt a ka zawh tur vak ka hre dawn lo a. Kan subscribers te pual liau liau nih dawn avangin vawilah hian hun tawi te ka rawn hmanpui lawk dawn cheu a ni. Mi vannei chu an vannei ve khawp ang tih kha kan sawi lawk duh a. Tin, hei hi photo house a nia, helai hmun hi ka camera dawr ve a ni, ka camera leina ber a ni tih kha kan sawi hawng ve lawk a nih chu. Ih kan sub sorry kan channel min subscribe sak tu te chu an vannei zel dawn tiang hun hi. Ah kar lak lo ah kan rawn hmang zauh zauh tur a ngai ila i la subscribe lo nih chuan kan channel hi lo subscribe la hun tha deuh hun hlim awm deuh kan hmang zel dawn nia aw helai atang hi kan start nghal lawk ang tih dan tur vak ka hre lo a marawh chu tu tu maw thil ka zawt kual dawn a ni mami chibai chibai ve tawp thil ka zawt dawn cheu aw in van nei mai thei. I Malsawma photography channel i subscribe em? Nangmah ni subscribe maw? Ka lo en chhin a ni. A subscribe nge subscribe lo kha ka en kher dawn a ni. Ehe min subscribe thlap thank you thank you chuan bawihte i ta hi lo la awm ula maw helai mi dang thil kan zawt ve lawk anga chuan thil ka ti anga pawh fuin pawh fuin pawt anga chuan mi van nei bik khan thil tha deuh an dawng dawn a ni aw te khan lo la kalsawn lo la aw inchibai ve phawt ila thil ka lo zawt lawk chu aw Malsawma photography channel in subscribe em? Subscribe lo subscribe lo a subscribe a subscribe em subscribe lo e kan thil tih tum a fail rih tlat lo subscribe ve rawh aw nih chuan aw e nakinah rawn dawr tur cheu nih hi tiraw thil kan la ti lak lawh sia okay aw helai hian kan kal leh nge. Mami chibai ve tawp. Aw, khawi veng em i? Am veng south. Thil ka zawt dawn cheu a. Ka channel in en ngai em? En ngai maw? In subscribe em? Subscribe nge subscribe lo kha ka en duh lawk. Vawiinah hian thil eng emaw te te kan ti dawn a chuvang a ni kan zawh cheu cheu. Lo subscribe mial em? I subscribe ami? Hihi. E subscribe ve ve. In pahnih te vai kha lo kal teu phawt a. Helai hian thil i. Mi van nei bik thil kan zawng dawn a, chu chu lo kal phawt teuh aw. Hun in nei em lawk lo kal teuh ka ti ringawt a. Khawnge helaia awm sa te kha le? He helai hian lo ding lawk aw, lo kal lawk aw. Ah hmun dang hmun dangah ka zawt chiam tawh lo mai ang, ka lawm. Vawiinah hianin ka rin loh deuh deuhin min lo subscribe a, chuvangin helai hmunah hian thil ka tihpui lawk ang a. E hei Tina pawh nang min subscribe em? A tha lutuk a tha lutuk. Hei vawiin chu luan chhuah program kan ti ve lawk a maw? Hei kan hun awl neih chhunah aw ka ro le. Bawitei te hi an lo kal dawn hetah hian. Chris, thil ka lo ti lawk aw. Aw. Bata lo lut zel rawh le, ka camera man pawh kha. Chuan khuba paper eng emaw mai mai. Paper kha paper paper kha paper kha ruak kha. Hei luan chhuah program kan siam a maw. Mi van nei pakhat chauh tan ka lo ti sia. Han pek vek chu ka duh viau nain. Aw vawiinah hian luan chhuah program kan ti mi mi hrang hrang han zawh te pawh chak awm viau a amaherawh chu kan ti tawh lo ang ka hunin a daih lo tikhan mi vannei chuan vannei a ni mai pahnih in ni sia tiraw min subscribe tu kha an pawimawh bawk si in thiannu hian tel ve chak awm viau a mahse min lo subscribe ve ang chu tih leh hunah kan ti zel dawn ti hian. Pen tui aw tawk e. Aw tah hian 1 2 3 ka ziak a 1 pawt fuh zawk zawkin ih vanneih nan chang dawn a ni. Thil pek tha deuh kan pe dawn a vawiinah hian an hmel te hi tilang ve ila a, ka sawi tawh ang khan MD Enterprise leh ah kan channel kal kal tlangin thil pek kan pe dawn a ni. Tunge pawt hmasa ang? Ngaw rawh aw, a fair loh takin pakhat ka siam belh ang. Aw pali pawh tur a awm dawn ta nih chu number one pawt kha chu mi van nei an ni dawn a ni lo la en lo lawk aw han keu teu le e number one a pawt tlat mai a van nei mawte hun in nei em hun in neih chuan engin nge in lo kal scooty scooty sikul pui kawnah min zui thei em Min zui lawk a ngai. Aw, Sikulpui kawnah min zui anga, chuan Sikulpui kawn Republic Road phei dawn chiah khan MD Enterprise a lo awm ang. Tah chuan kan kal ang. Tunge hming? Emma-i. Emma-i. Emma-i vawiin chu lak tlat. Kan channel subscribe tu. Nichina helai subscribe tu pakhat kha a awm bawk a, a lo kalsawn daih sia tih ngaihna awm lo. Aw, pawh ni sela, ka lawm hle mai vawiinah kan channel te min lo thlir sak thin a, Bawihte pawn min subscribe thar ang. Chuan Sikulpui kawnah chuan mi rawn zui lawk ta che u, tunah hian Dulei kalsawn leh dawn nia, thil kan pe cheu anga maw? Chuan thil pek in inah kan deliver tir anga, chuan ih Dulei in kal duhna in kal leh dawn nia aw, chuan tiang aw, awle kan kan thlir chhunzawm zel dawn nia. Aw hei tunah hian Treasury ah ruain min dan avangin kan awm a, MD Enterprise ah nichina tleirawl van nei kha kan kalpui dawn a ni. Tunah hian hei Assembly House bulah kan awm mek a, kan tlan phei ang. Ruah sur duh lutuk a tunlai chu tihian tleirawl van nei vawiin chu a van nei em em a ni. Hun dangah kan subscribers te ualin tiang hi tih zauh zauh ka tum dawn a. Vawiinah hian MD Enterprise Godrej showroom te an thil zawrh A zinga thil tha tak mai kha kan hlan dawn a, school pui kawn bul maiah hian an awm a, hemi Republic Road ah hian a kawng hi lo en fiah ula. Anni hi Godrej bungrua inchhung bungrua chikim neitute an nia tha khawp mai. Anmahni a dawng tura te kha khawngaih an awm pawh ka hre lo a ti hian kan intiam rual vak lo a, ka phone anga an rawn kal leng a, thil pek an hlan dawn a ni. Helai hi a par khat la kan thleng phei a, tam deuh hlek a han sem chhuah pawh chak awm viau amaherawhchu ka vawi khat tihna a nih vangin ah han tih hlei theih vak lo a tunah chuan amaherawhchu hun lehah chuan a chikim zawkin mipa nge hmeichhia nge tih awm chuang loin rawn tih kan tum dawn nia tunah erawh chuan hmeichhe pual deuh a ni ka thil Kan thil pek chhuah tura kha a hmeichhia deuh avangin ti mai ang. Hmeichhe pual deuh hlekin ka rawn ti hmasa ber dawn a ni. Kan channel la subscribe loh kha chuanin khawngaihin min lo subscribe char char mai ula vanneihna hi rawn kal ve nia khawiah emaw atang hian anni pawh kha Millennium Centre ka kal lai tak khan lo awm lo se chuan an dawng miah dawn lo a. Millennium Centre ah kan va kal hlauh a, tikhan kan intawng fu a, mi tam deuh hlek pawh han zawh chak awm viau a, amaherawhchu a rei mai mai a, a van nei tura kha a van nei dawn tho tho a, tihian subscribers te van neihna pual liau liau hun kan vawikhat hmanna a ni. Tun atanga rei vak loh ah give away hi kan la ti leh tur a ngai ila tihian dawr pawh kan thleng phei tep a. A remchan leh an dawr te pawh kan vlog veng a, MD Enterprise dawr te kan rawn vlog chhunzawm ang a, tunah rih chuan sawi tur vak pawh ka hre lo tihian. School puikawn lam pengah sawn ah sorry Republic Road pengah sawn kan phei dawn a ni tawi te a ni helai school pui school puikawn kha ania sikul puikawn lai tak kan thleng a ni khawnge an lo awm ang aw phei tlang ang an tih laiin ruah sur daih ruah sur daih bawk sia helam chu lo hul leh phiar bawk sia. Aw saw lai saw e an lo awm tawh a nih saw aw saw le aw helai hi MD Enterprise chu nia school puikawn piah mai kha a ni hei sir mai kha helai kan hung ang a aw lo ka ro le lo ka ro le hei. Tunge hming kha ka thei Emma-i Emma-i mi van nei kan hruai lut ang he dawrah hian kan lo leng lawk dawn e lang ve ro aw a zah thlak loh e a va pui khep khep ve helai helai eng vel nge in zawrh hi a hnuaiah hian Tunge min chhang thei? E puan than dawr maw helai bik hi? Khawnge u Monty? E e e a ni tak chu. Emma in thil a dawn dawn vangin a thil dawn tura hi tunah hianin an buatsaih mek a. Enge a dawn dawn ka la hrilh dawn lo. A thang chu a chuan hei an inbuatsaih chhungin An dawr hi lo fang ang. Hei hi Godrej dawr a ni, MD Enterprise. Puan than te pawh an zuar vek a. Heng hi englo chi mi? Khawsawn case chi vel a mi? Aw, khawsawn case te, parda te heng ho hi. Thua pillow te pawh an trim a. Aw, chuan a nih leh heng ho hi? Heng ho hi sofa case ah te an hmang a. Sofa case chi. Chuan hei leather te biakin. Hmun dang aina tlawm em? Aw tlawm e, direct a chah kan nia maw tlawm deuh. Aw. Ani leh khi lai mi khi leather te ka hmu. Aw. Sofa eng lo. Sofa te pawh an hmang a, hei biak in khawsawn anga te pawh an hmang maw? Aw. Ani chu. Khawi thil en zel ang a nuam ve tlat. Hei he lamah rizai te pawh a awm a. E rizai in nei vek a, bedsheet te. Towel te. Towel in nei vek a. Innei present tur chi maw te. Hei heng ho hi la cotton ang chi kha nia maw? Aw. Bath han la hnai deuh han la hnai deuh hlek teh hei bedsheet te awm tuar mai hmun dang aiin a tlawm a nih chu kal remchan takah ti hianin kan vlog vek ang an dawr hi. Hei hetah lukham te Dunlop te maw center carpet tih te parda thlengin a awm. Thil dawng tur chu ka rawn hruai ta ti sawn maw chuan inchungah kan chhohpui a ngai a. Hei hi khaw lukham. Lukham aw. Lukham hei or lukham ah hian ortho te pawh awm a maw? Um. A nih chu. Helai hianin Dunlop. Um. In va nei tha ve. Kan Dunlop te kha tha. Um. Hei heng ho hi ortho ho hi maw? Aw. A bek lo bawk a. Um. Ortho ah hian chi hnih ortho plus te deluxe tih te awm a maw? Aw. Exam an te nge tlangpuiin? A size a zir te khan a ni ve a. A range kha e Fit thum atangin a intan a maw fit thum ruk leh chan ve khan sing khat sanga tih bawr atangin a intan chuan ruk ruk leh chan ve khan sing thum sang thum zanga tih te. Nei tha khawp mai. Hei madras protector tih te maw. A protector awm vek a. Um a bal hei madras te a ran ve duh em hi maw. Khang khan heng ho protector. E madras protector duh tan chuan hei lei keuh thei nih chu. Doormat te hei. Doormat pawh nei tha e. Spaces. Spaces ho khan quality tha. A hmun thlengin tikhanin in dah sak thei vek ta tawh. Eng pawh lei se nge? Ai eng pawh chu ni chiah lo. In bungraw lian ho. Aw bungraw lian a. Aw. A nih chu. Hei hi hei hi enge heng ho hi? Doormat. Aw doormat. Aw aw. Aw red car red carpet. Aw. Hei red carpet. Bathroom shower mat te ania maw khang ho kha. Tha hle mai. An la zo si lo a kan lo tei mai mai aw lawk aw. He lamah hian Safe awm a nih hi. Hei pawisa pawisa dah tha duh tan chuan hei hi a chi khawp ang. Kohhran leh pawl tan pawh mimal tan pawh umm maw bata a bain kan la dawn a mi pawisa dahna hi pawisa nei lo hmel tira pawisa dahna kha bain la. A tha hle mai a, home lockers a nih hi, home lockers. Aw. Biakin a hman chi maw? Biakin a hman chi te, biakin a hman chi lo te pawh awm vek ang chu. Tha hle mai. Inchung chu la peih lo mi? Surprise ve deuh hlek kan duh sia chu inchungah an lo inrem tha aniang. Ka ro le bawihte inchungah chhoh thei tawh a nih chu. Aw. Inchungah kan chho dawn. Wait deuhin min lo lang a maw? Kan lang vek ang lo ka ro. Khawi veng hian awm? Armleng South. Mihring khan ka zawt tawh che, ka lo theihnghilh hman a, ka ka hmanhmawh phut phut lutuk a. E va nuam fe. Hei hi ngaw rawh mamawh tam tak an awm ka ring hei hi in sa thar te in sa thar chiah lo bungraw hlui deuh hlek tawh nei chi tan te pawh hian pan chi viau ang umm chuan hetah hian thutthleng sei te a awm a office a hman chi ka nau e teh hei hi Godrej company vek a ni. Aw maw e. Aw Umonti hei mi van nei ka rawn hruai dawn a maw in thil in thil a dawng tur hi ka lawmpui. E CLS ah chuan van nei dawn ve. Hete min lo sawi fiah sak ve reng reng la tia ka rawn chhoh tak ah chuan kha kha lawk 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 hei hi vuah teh. Ui kha. Hei hi office a hman chi mi. Aw heng ho hi office ah office item bik a ni ta maw executive te hei executive table chair tih te maw chuan tian hetah han staff ho hman chi deuh. Staff table vel te kan nei leh ta, hetah computer table tih ho te maw? Chuanin hetlaiah hian hei conference hall a dah chi ang ho hi tah hian kan nei leh ta, a chair te pawh awm leh ta, chuan hetah te chuanin heti lamah hianin hei almera choka lama hman chi te maw? Chuan hei heti lampangah te pawh hian kan nei leh ta, chuan hei hi shoe cabinet te a ni ta, shoe cabinet hrang hrang. Kan bungrua hi Godrej vek a ni ta, hetlaia awm ho hi chu maw? Chuan hei hi kitchen ho hman chi. Chuanin hei hi almera heng ho hi a rawn chhuak thar a, keini pawn kan lian tha ve. Nia, lian tha tawp. Heng ho hi keini pawn kan vawi khat fit na leh kan vawi khat hmuhna ve tho a nia. Hei a hawn dan pawh hi hei ti hian a inthlep a kawngkhar hi inthlep daih mai nih chu a chungah hian sliding a awm ta maw chuan hei heti lampang pawh hei hi hei hi rawn chhuak thar ania a chung enge a space awl tura kha tikhian a a hman a hman tangkai thei vek ta a ni khatiang chi te kha hei hi rawn chhuak thar a. Mi pawn an duh ka ring kei pawh nal ka tia tha ka tia maw chuan heng te pawh hi a rawn chhuak thar hemi chi hnih hi a chhuak thar a ni ve ve a hei hi three doors mahse hei pawh hi a sang Vawitte lawk aw kan sawi tui lak loh a rei lo ang. Overhead ho hi ni ta maw chuan heng ho te hi almera chi hrang hrang a awm leh a hetah hian Heng ho hi chu private te office a hman chi te a ni hlawm ta. Chuan hetlamah hian dining kan nei ve leh ta. Dining lampang ho bik. Chuan nia nichin ei sawi ang khanin in nei thar te in in nei thar te in sa thar te khatiang ho mamawh hrang hrang kha kan theih ang tawk tawkin kan collect ve a nih chu maw. Chawi tui deuh a tah chu. Chuan hetlamah hian almera tho hei innei chhawm chi te pawh hi awm vek ta. Heng te hi inneihna hian an chhawm nasa hetiang chi te maw sliding vek heng te three doors te hetiang ho kha a tam ta. Hetah hianin hei hi Hei hi tangkai deuh mai nia, extendable almera ni an ti ta maw? A extend zel thei ta ni. Tunah a tirah chuan three doors ten an lei ta, chuan a hnuah i kan duh belh an tih khan one door te two doors te ti khan a va zawm belh zel thei ta. Hetah space an neih phei kha chuan ten doors 20 doors pawh kha a zawm vek thei ta ni chu. Chu chu hei hi i walk-in closet ah pawh kan pe nasa maw? A kawngkhar tel lo te hian a lei theih vek ta hei hi a piece by piece vek hian a lei theih a a kawngkhar tel lova an lei khanin hei walk-in closet ah te dawr ah te pawh kan pe thin hei i hei enge thawmhnaw dawr ah maw thawmhnaw khai nan te hian kan pe nasa chu chu Hei hei an dawr hi an sawi ve lawk ang e. Hmaan atangin i ka computer khawihna vel thil leh eng emaw hi chu ka dawr char char lai an nei tha maw? Eng lo i ti la, Bawihte te hi an lo ning palh ang i Lo ka ru. Mi van nei hi thil pek chu hlan thil pek chu hlan phawt ang. Lo ka ru lo ka ru inchung lamah thil pek hlan tur cheu. Kan chho zel ang, min lo zui zel ang camera man in. Pu Malsawm Pu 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 Malsawma hian thil pek leh tha deuh lo pe teh a ti sia mi vannei ka rawn zawng dawn erawh a ti sia hei thil pek kan inhlan ang chu. A lo kal ve se lai thian te kha. Lo kal ru lo kal ru vai khan lo kal vek ru. Hei hi inchung lampang. Kan rawn chho lai te hi lo ti lang ve la film star ang deuh hlek khan. Nia. Monty mi lo ha lawk lawk mi lo ha lawk. A neitunu Pi Monty kha Mizo nu hmeltha a nia maw? Pu Madina nupui sap a ang nia, hmeltha a nia. Chuan heti lam hemi showroom hi a chung showroom hi hei hi tun kum a kan tih thar a ni ta. Chuan ti hian kan kan phak tawk tawk a kan ban phak a mi tana thil tha tur kan han pho chhuak ve a, amaherawh chu Eh, nuam tak a ni. Enge kan pek dawn? Hei hi ngawi rawh aw kan pek tur kha aw. Ngawi rawh aw kan lo lo enkual ula kan nula te kan ko lawk ang e kan hrilh lawk ang e. Thil pek tur hi an lo la chiang lo nge ka hre lo hei a kal bo hlanin kan sawi lawk. An pe leh dawn lo nge mawni pawh ka hre lo hei. Vawite lo thu ro thutna remchangah hian hei kan room a nih hi. Kan room ah hian lo thu ro. A nalh khawp mai a, an thil zawrh ho hi a it awm ṭek ṭek. In in sak thar ve hunah pawh helai hi dawr ve ngei chu ngai dawn a ni. Hei hi khumpui eee nalh lutuk Singkua Sangriat zaruk man a nih hi hei hi a mawi hle mai. An thutthleng pawh hi mawi tak a ni. Khum pawh an nei tha, thutthleng sei pawh an nei tha an nei tha. Dawhkan pawh an nei mawi. Thlalakna an la lang chu aw saw lai saw a mawi lutuk ringawt. Hei ka duh chi ka duh chi deuh hlir a ni an zawt ni. E khi an inzawt ta lu lu mai. Heu. Heu heu heu. Hei hi. Oh. Kan hei hi hei mo. Oh hei hi kan han ti sak. Yes. Hemi pahnih a pahnih hian. Oh a pahnih khan. Chuan ani le A thahna hi in tumsak dawn em? A tumsak a, tumsak ila pawi hlei nem a, i tan a han hawn ngawt thei dan mai keng thei awm si lo a. Wow, oh Beiteng hian saw wow a lo ti, a lawm a niang, oh wow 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 a ti, oh a van nei hle mai dawn a. Lo ka rul englo vek ang u. Tihian amah kha lo kal se. Amah pawh kha lo kal se la, ṭhiante pawh lo dinpui ve se la. Ho ni e. Bawihte, lo ding vek lo. Hei tihian mi vannei, vawiin tana mi vannei i nihna hei hi he MD Enterprise hian hei leh hei hi kan present che anih chu hetlaiin lo kalna ah hian maw chu hei Ka lawm lutuk e. Keini pawh kan lawm e. Hemi kan tih chhan hi a bul a bul fum kan sawi lawk ang a, i hmannia ka computer I a chair computer chair a nih chu ka mamawh a ka ta chhiat tawh avang khan helai mi hi ka han lei dawn a phal takin i lo i lo hmang phawt dawn nia min tia chumi lawm thusawi na ni pah chuan chumi piah lamah kan channel kal tlang hian tia an luan chhuah hi remchang ta tlat mai a chu chu Vawiina kan thil tih chhan hi ni e khai, lawmthu sawi nan an dawr hi ka vlog sak pah duh nghal a, chumi ah chuan mi vannei kan thlang chhuak a ni. Chu chu a awmzia ber chu ni mai. Baitei kutah hian kan hlan anga i pu nghal dawn ni? I lawm em? Aw ka lawm lutuk e, ka nau pawh hian a ngaisang lutuk che a, ka hrilh hunah phur dawn lutuk. E khai ka lawm. CLS naupang kha lo nia, Miss Lawmi te pawn lo en ve ngei turah ka ngai a, hei in naute hi vannei khawp mai. Tikhan duh leh i phone number leh i address kha i ziak ang a maw? Chuan nikinah motor in an rawn dah mai dawn nen inah aw. Khawi vengah nge ka awm i tih kha? An veng south ah. In in an dah thlap dawn nia lehkha zir pah kha in chei vel ang a maw ta hian tha hle mai. Hei hi kan tih chhanah kha chu maw vawiinah hianin mipa tan chuan darthlalang te khan lo lawm tawk lutuk lo deuh a. Ni dangah ka sawi ang khan kan la luang chhuak zel ang. Kan la ti zel ang. Umm, eng pawh ni sela, a bulah hian lo kal khawm ve reng reng teh u thiante kha le. Chu chiah chu rawn lang ve reng reng teh u le. Hetah hian vawiinah hian MD Enterprise Godrej Showroom te an chungah kan lawm khawp mai hei ka channel kal tlangin midang tan an luang chhuak a, hetiang hi thil thleng zen zen lo a nia. Chutiang ti thei tura Pathian ina anmahni a hna thaw vangin lawmthu kan sawi a, tin a dawngtu hei MI kan lawmpui em em a, tangkai taka a hman kan beisei a ni. A thiante pawh an va in en ve tur a ngai ila, vawiinah hian ka kan kan tih danah chu maw ka channel subscribe tu ho kha ka zawng ta, subscribe zingah khan pawh fuh ka pawh tir leh a nih chu, an ni an zingah hian pahnih hian an lo subscribe a maw, An van van nei ve chuan an van nei ta a nih chu. Chuti nih chuan i channel chu subscribe subscribe char char ngai dawn. Ngai ngai tlat ngai tlat in dawr Van nei ve tur chuan a subscribe lo chu a van nei thei miah dawn lo ni kha. Tihian a entu zingah hetiang hun hi kan la hmang leh mai thei a, hman hemi dawrah kher lo pawh ka la hman hmanpui cheu ka tum dawn a, i ka channel kha eng pawh ni sela lo subscribe ve phawt mai ula tiang hun hi kan hmang zel dawn a ni, kan lawm hle mai. Thla la ho ve la. Aw hei, tunah chuan a hawn tak tak tawh dawn e. Thil hi kan ti mai mai lo a ni vawiin chu a tha tlat. E hai. A man pawh ti lang ang pawi miah lo. Hei hi singkhat chuang man a nia. Hei hi engzah man maw? Sangriat zanga. Eheu, singhnih man chho dawn a dawng a nih chu vawiinah hian Millennium Centre kal kha a hlawk thlak hle mai. Aw, lo subscribe ngei ngei tur a ni. A thiante pawh min subscribe ang. Kan ti leh ang remchangah. Aw, bye bye u. Khawnge in pa hi? Kan pa hi a awm lo mi in hmaiah te khan in rawn hmu lo maw? Ei a tha hle mai in pe tha hle mai. Ah kan tang ve lawm. Hete singhnih man dawn te chu maw singhnih man vel a nia. Ah tam ve. A thlawhna dawn atan chuan tha deuh mai sin. Chu che chu. Amah pawh kha kha fel hmel deuh khawp mai chu maw. A dawng tur awm takin a dawng a nih kha. Heng heng sofa ho te pawh hi Godrej vek a ni ta, hetlaia mi ho zawng zawng hi chu engkim hi Godrej vek a ni ta. Chuanin thil pakhat leh chu Godrej ah hianin enge a that bikna pawh in ti mai thei a, a that bikna chu entir nan hemi te hi hemi sofa hi a bikin lo sawi ta ila, hetlai te hi lo kang palin amaw eng emaw lo chhe pal ta se, khami a upholstery zawng zawng hi kan thlak sak vek thei ni, heng te hi lo chhe palh. Lo awm ta che. Hmanah pawh vawikhat kan customer pakhat kha thla hnih vel chauh hi la lei a, hemi model lo sofa dang kha. Chu chu an nula khan ih leather sofa lei a, chu chu an nula khanin istiri hi lo dah palh a ni chu chungah hian chuan a kang chhe vek mai a, min rawn phone a hei a tia an harsatna kha min rawn hrilh a. Chuan a thlalak kha min lo thawn teh u ka tia company lampang kha ka zuk thawn a maw? E an tia. Khami a chung a upholstery zawng zawng kha thui sa vek khan a rawn thawn chho ta. Chuan kan va kan va change sak vek ta heta kan technician te khan an va change sak ta. A upholstery man kha chuan chawi ve tho a, amaherawh chu an lawm lutuk a, a chhan chu sofa chhe mai tur anga an tih tawh a kha khatia hman tlak leh vek a, a thar anga awm leh vek a kha an lawm ve lutuk a khang. Tete ah khan Godrej hi chu ih enge kum za chuang an lo nih tawh na hi a reliable ve nih chu maw. Tin a hmel hrim hrim hi a sakhal bik ka sawi thiam lo. Nia han bel chian hian maw ah mahni zawrh lai Heng lai te hi nalh fak ni lovin fak ang ni lovin ih thil dang nena han bel chian hianin enge a lo inchhir awm loh thin. Chuan hei hemi khum te pawh hi maw a tha ka ti em em na chu hei A hetlai te hi hei a hlawk tawp ta nih chu chuan a hnuai hi tian a pawh chhuah vekin a phiah fai vek thei ta ni. Ramchana chu kan riah tir thei mai dawn nih hi kan khum hnuaiah. Nang pawh i riak thei mai lo. Pu Thangvela nen riak dun sela tha. Nia tihian ih hei heti lampang pawh chutiang tho chuan a thaw chhuah vek thei ta. Bakah amah hi a structure a za zawng zawng hi thir vek an rawn hmang ta. Kha khan a ti a ti tlo ta maw? A ni le, thil pakhat chu maw pal a awm thei, repairing vel kha i ti thei. Aw aw chu tak chu, entir nan hemi board te hi lo chhe palh ta se, hemi board hi a chhiat palh chuanin a board chauh kha kan chah sak thei, chuan a board chauh man kha a pek theih. A va remchang ve. Aw nia khatiang kha. Chulai almira te chu nalh lutuk. Nia sawng te saw an product thar tho a nia maw khang te kha. Sing sarih sang common a ni maw? Aw, sing sarih sang kua kha kha. In thutthleng pawh hi mawi, engkim hi mawi ka ti. Nalh ka ti tawp. Nia, a nalh vel vek asin. Hetlai mite pawh hi chavai hian drawer. Light hi chu in zuar lo tawh rawh. Nangmahni tih chu decoration. Zuar lo ve khang kha chu. Chuan kan sofa pawh hi maw han sawi lei la thil pakhat tunah three seater pakhat chauh piece khat chauh hi lo mamawh nih chuan kha chauh pawh kha lei thei nih chu two pakhat chauh te pawh kha i lo mamawh chuan i mamawh ang zat zat kha a set a lak kher kha ngai ta lo ta inchhunga i mamawh ang ang kha a lei thei vek piece khat a ni maw ih piece sarih pawh lo mamawh ta la khang kha a enge a lei theih ta vek ta kha kha hei Enge a customer a leitu tan khan advantage ve lutuk a maw duh than Aizawl ah tiang showroom ka hmuh chuan in a pui deuh berin ka hria. A pui tho a maw mi dang ta pawh a pui ai ai tak tak. Tin a hmun hma hi fel fai a maw. I va ti lawmawm ve. Rawn thlen chiah hian kan dam huai huai mai alawm. Nuam tlat. Rawn kal fo ro. Nuam tlat. Hmanah helai hian thla ka la tawh a. Helai hi thlalak nan mawi nia helai light vel hi maw. An rawn an rawn la ve fo thin asin. Hetlaia hemi L shape te pawh hi maw hei hi a tawk ve lutuk a TV TV room atan hian a to miah lo heng te pawh hi singruk. Singruk sangsarih man chauh a ni ta hei hi. Hei eng nge a tawk ve tiu teu lutuk khang te pawh kha. Ka sawi ang khan helai dawrah hian ka kal zauh zauh tawh a, ka hre chiang chulai te chu a nuam khawp mai helai pawh kai. Mahse thingpui ka in chak dawn ni. E kan in teuh dawn nia. Hetlai te hi la leh lawk ang hmiang blinds hi ka lo sawi leh lawk ang. Parda. Aw hei hi maw. Parda changkang chi. Aw hei hi i kan tihna la rei vak lova hei office te private ho te hian nasa takin hei nei ve rawh u min tia min request thin avang hian heng hi kan ti ve ta blinds a rolling rolling roller ang chi khan te verticals hi chu ka kawl vak lova verticals hi chhiat duh avangin Heng blinds te hi thatna chu hei hi sun control vek a ni ta. Ni sa lutuk hei zing atanga tlai thleng ni kan dawng a hreawm lutuk ti ho ah hian hemi sun control hi a tangkai lutuk ta nih chu. Office thenkhat ah te pawh hianin ih chawhnu lamah awm ngaihna a awm lo tih office tam tak hi building hi awm ve maw? Khang ah khanin ih kan pe ve nual tawh a ih hei a tha ka ti. A tha ka ti ve tawp hei hi chu maw. Eng nge kan an zel ang chu ka hre lo a, ai tha te pawh la rawn chhuak ang a, mahse tuna An thutthleng helai helai chu ka niching kha ka ti lang tawhin ka hria, a mawi vel vek, fak vak ngaihna ka hre lo. Vawiinah an luang chhuak a, kan kan channel kaltlang hianin lawmthu kan hrilh nghal bawk ang. Helaiah hianin mahse chair hi in neih tam loh lai deuh a ni. A awm teuh a kan la rem tam lo ni kha. E rem chhuak tam lo zawk maw. Mahni a kei pawn tha tawk mai ka la thla a ka hmang a an thil hi hman a nuam bik. Chhuk phawt ila nih chuan tawrh khi laia englo te khi nalh in chhuar ho neuh neuh khi. Aw chhuar ho khi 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 a chhuak thar tho nia maw heng te pawh hi an in an in upgrade ve char char a Godrej ho hi chu. Godrej hi chu kan hriat lar a nia maw a hming atang ringawt pawhin a rinawm hmel bik tlat a mawi khawp mai hemi combination pawh hi. Hemi te nalh lutuk. Ka sawi tawng khan in sathar te sathar kher lo te ah bungraw nei hlui deuh tawh ang chi te khanin lo dawr ve char char rawh u an fel si. In hnuai lamah hian woolen carpet te a awm a. A lut thla leh chhin lawk e carpet an lo zuar hnem em i vlog loh chi loh kan tih tak rau rau ah chuan hei carpet lam te an thui thei nghal vek a helamah hian a thui tu te an awm nghal vek bawk a hei woolen carpet te pawh awm vek a. Tiang hi chu keini chuan red carpet kan ti mai maw. An dawr hi pui khawp mai. Floor khatah in khatah chi hrang hrang an lo zuar a nih hi. Hei. Dunlop te pawh an cut hmak hmak a nih hmel a helaiah hian carpet pawh neih that hmel hle mai in thui mek a mi a va nalh dawn ve. Aw helai hi kan kal leh lawk teng a neitu nu rual hian an lo tlan che vel. Heti lai hi i kan kan tihna la rei vak lo a hei covid hnua kan ti ni ta puan than ho hi maw tihianin eng nge sofa siam te leh i thil dang dang eng nge mahni tana mamawh te biakin tan te pawn Ih khatiang kha ah khanin an rawn thlang thin a, sofa siam hian an rawn la nasa khawp mai a, kha kha heng ho hi puan than hi kan kan ti thar ve deuh a, chuanin hei hetah hianin center carpet heng ho hi turkey turkish vek a ni ta, heng ho pawh hi kan lak thar leh a ni ta. Heng ho hi kan item. A thenkhat hi chu nichin khan in nau te khan min in nau khan min lo hrilh tawh. Aw. Chuan heng ho hi mattress hi mattress hi pawimawh ka ti lut tuk a kei chu. I heng hi Godrej vek ania kan kawl ho hi maw. I ka tihna chhan chu i mi nitin nilengin hah thi phurin hna kan thawk a, kan va thawk a, i hahchawlhna hmun hi hei mi tam tak hi chuanin khum changkang deuh hi kan kan ngaihtuah a, i kan lei a, a mattress lampang kha kan kan ngai pawimawh leh thin lo ni chu. Kha kha kei chu mattress hi a pawimawh ka tia maw, mattress leh thutthleng hi hei revolving chair te hi a pawimawh ka ti lutuk a chhan chu i enge kan hahchawlhna ve a ni ta. Chuvang chuanin Mattress tha eh mattress tha hi enge taksa hi dam ve lutuk a i mattress tha lo mut a mut hi chuanin a tukah ten kan na thum zel a hei ti hian kan kan phawrh vek ta maw hei ti hian i ti hian kan la vek a. Chuanin ih kan tih danah hi chuan midang hian an nei ve em ka hre lo a, hei ti hian a mut thei vekin kan siam a ni. Chu chu a sample zawng zawng kha hei hian mut thei Helai hmunah hian a test thei nghal vek maw le awlsam hle mai a. Chu chu kan mut tir thin a ni chu. A chhan chu an mut lo chuanin khami mattress kha an taksa ah khan a mil a a ngei em, ih nuam an tih zawng a ni em tih kha a pawimawh lutuk a maw. Mi thenkhatin hei ruh deuh tha an tih laiin a thenkhat chuanin Ih dup deuh te an lo duh ta, tiang hian a vai hian tian mut theih mut chhin vek thei a ni ta, kan mut chhin tir thin a khatah khanin. A va changkang ve a hei hi ka la hmu ngai miah lo. Aaa an nia a pawimawh em a pawimawh ka ti vang hianin hei hi kan ngaihtuah kan pa hianin hei hi a rawn ngaihtuah chhuak a, eng khawi chain nge rawn neih chhuah chu ka hre lo a mahse customer mut theihna kha a pawimawh kan ti vang khan heng ho hi. Chuan hei hi chutah hian show hi kan ngah lo va, mahse kudamah kan ngah lutuk a maw ih a model hrang hrang a size hrang hrang kha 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 tin ih eng nge a wholesale ang te pawn kan pe a. Chuan hei hetah hianin thil pakhat kan thil tih thar pakhat ka entir ang chu heng ho hi parda parda vek parda vek a ni ta a ni. Heng ho hi chu chu he a i a hma khan i hei ka lo ngaihtuah ngai miah lo a parda hi i hei ka kan nei reh reh hianin ready made parda hi kan chah mai thin ta ni mahse tunah chuan ka ngaihtuah ta kan Mizo hmeichhia te puan thui thiam tak tak kan nei a ngatinge keimahni keimahni i enge i Mizo hmeichhe puan thui ho Kan thui tir mai lo. Chuanin hei work from home atang ten dawr a rawn kal kher lovin inah an thui a, tikhan an rawn dah leh a, an thui man kha kan pe zel a. Khatiang khan aw mi tunah hianin mi pariat pakua velin an thui mek a. Chu chu hei a then te phei chu hmeithai ten ni ta ni. An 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 kut nu te hi nalh em em an uluk a, an nawt thlap a ti hian an rawn dah ta nih chu maw. Chu chu hei enge I hmeithai te te i fa chawm ngai, in luah man pek ngai, pawna hna va thawk thei lo ang chi te hi kan thlang deuh bik ta khatiang chi ho kha. Tin khatiang ang chi ho kha chu enge an in dedicate lutuk a nih chu i enge an zan rei deuh thleng te hian hna hi an thawk a, thawh tih zawh loh hi an hlau a. An an tih an khawih hnem kha chuanin hlawh te pawh khan hmu hnem ta. Kha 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 vang khanin anni tan tha bawk keini tan tha bawk khatiang kha I tun hnaiah hian kan hmu chhuh kan ti thar a maw? Travel Chu chu vex. aw a tirah chuan mi pathum atangin bul kan tan a tunah chuan mi pariat kan thleng tawh ta. Chuan Pathianin rem a ti a kan tluan zel chuan hetah mi sawm sawmhnih sawmthum hetah kal chhoh zel kha kan tum a. Chumi tur chuanin i kan mipuite in pawimawh a min rawn dawr a khatianga Order kha in rawn siam a ngai ta. I ka parda chauh ni lovin cushion cover te pawh an thui vek a, hei biakin thutthleng te i cushion cover ang zawng zawng te kan thui tir vek a, kha kha indirect in anmahni kha in tanpui tihna a ni mai a, keimahni kal tlang khan chu chu a pawimawh lutuk a, chu chu i enge i enge Modi pawn made in India a chawi sang a. Khatiang tho khan keini pawn Made in Mizoram kha kan chawisan a ngai ka tia maw? Chu chu khatia ang khan hma kan han la tan a, enge kan an ang chu ka hre lo va, han ti ve zel e, han ti ve zel phawt ila maw? A hmuhnawm a ngaihnawm bawk. I sawi thiam, i sawi thiam. Tha hle mai. Engpawh ni sela, helai dawrah duhsakna Thil pek an hlan chhuak hi an pe chhuak hi ka lawm khawp mai kan channel te an an lo ngai hlu ve a he he dawr ngei pawhin kan channel kal tlang a i mite a luan chhuah duhna rilru an lo nei hi ka lawm em em a mamawh in awm chuan. In lo pan ve char char dawn e, school pui kawn traffic point piah mai kha a ni, Republic pen theihna bulah khan a building pawh kan ti lang lawk ang e. Umm, engpawh ni se helai chin atang hian kan bye bye nawn leng chu kan lawm e. Thank you. Bye.